Thawnthu Lawrkhawm subscriber zong tele kan thawnthu chiar longai thlachin tu zong te in zawa in kar thar chibai levek ule tun kar hun chung zonga dam takle hrisel taka in hna thewin ti theinan te in ti tur sang tluang taka in ti theinan du sakna karon hlan chewa September ni hni khan mi van nei kan thlan chhuah dan tur video a khan kan ron zep tela birthday puala poisa don theina ani kha ti chuan video pahnih ram huai no pang do nga ya hruai bo ti le bok pui mi kol tho ni na bungsom ni pali na khan mi pahnih ve in cheng zanga ve aum zia chuan mi pali in cheng zanga theuan don theina tur comment dan tur te kan ron soi ani kha te chuan kan soita kan khan comment kha hashtag emo engemaw filter dang kha da lovin in du dan in ron comment tanga chuta tang chuan mi van nei hi kan thlang chuak don ani kan ti to a chutiang chuan tun tuma hian khami truma ron comment tu te tang khan mi van nei kan ron thlang chuak dona khami result kha tun tum video a hian kan ron siam don ani engpo ni sela kan ti dan tur chu comment kha kan la chuak anga comment zong a link hi hemi mi van nei thlan chuana tura video kan ron siam pahni link kha ta hian kan copy pheianga chuta tang chuan comment kha kan han la chuak anga mi van nei kha pahni ve kan thlang don ti na ni chu engpo ni sela ram huain naupang do nga ya hruai bo ti atang hian kan thlang ma support anga ta hian kan paste pheianga chuan kan filter lutuk lowanga maro chu duplicate ming pakhat manga comment pahni pathum kharon siam theini a chu ngero chu duplicate hi chu kan filter anga ta hian kan allow don lowani ma se mi anin reply na mo comment pa ngai angin lova comment pal theya khai ro kha chu include reply a hian reply sa hian he hi chu kan tik thung dona te chuan a bak chu engma kan filter lowang ti khan comment kha han la chuak sela khongain he channel hi lo la subscribe lo ni chuan mi lo subscribe sakla like le comment te mi lo hnu chia sakin kan video te min lo share pui turin in khongai na karon dil tak mewani comment khi hemia he chuan comment tam deuh hleka sang khat chuang kha om ve a chuan hei comment atang comment zong atang khan sang khat zathum som puwa pakhat aron la chuak ani chuan chu tatang chuan pick a winner kan tianga cheng zanga dong tu tur kan thlang to don ani lawin ring ula 1 2 3 pick a winner Marilyn Fanai tini pian cham chi bayaron tia hei cheng zanga dong tu tur pakhat zawk ani Marilyn Fanai ani a dot le kan ti le ngalang 1 2 3 pick a winner Robot DH5KZ Robot DH5KZ tini a van nei ang oron ti hei a van nei pui tatlat mai chuan ti khan lo en zel ula bok pui mi kol ti tang khan kan thlang chuak ve thung don ani hemi comment hemi link hi ta hian kan ti phei lenga chuan a hma mi yang chi khan filter lutuk om lovin comment zong kha ta hian lut phei se kan duwa a zong in a thur chuak ki mem chu ke ni chun kan hrelowa maro chu a thur chuang ang ba khi chu ti ngai na om chuang lova a thur chhuah zingan tel lo pal chuan an van nei don lo ti na ni deuh mai ni chu te chuan a hma mi kan ti dan ang khan 1 2 3 pick a winner kan ti don ani 1 2 3 pick a winner RB Silo 3690 heta hian manang o happy birthday ron tia RB Silo 3690 kan winner masa zo kani kan ti le ngalang 1 2 3 pick a winner lalfak moi ma faki ka van nei donin ka in hretlat aron ti hei a in hredik hle mai van nei tatlat mai khang mi pali te kha cheng zanga dong thei tu turan ni a te chuan in lo mante kan in thon theina turin WhatsApp number screen in hmuah hian min ron WhatsApp anga min ron bianga chuan nangma ni ngei winner hi nangma ni ngei in ni le ni lo proof theina tur kha screenshot emo in account in Gmail in account screenshot emo kha
min ron thonanga nangma ni nge in ni ti kan proof nu akhan GPay ne mo account transfer in lo man hi kan in pedon ani khonga in he channel hi ilola subscribe lo ni chuan min lo subscribe sakla like le comment te min lo hnut chia sakin kan video te min lo share pui turin in khonga ina karon di le mol mole in zawa in motui mang tha choi tui vek ule